Tunah chuanin kan Chief Minister sawm takin a bill a vawiin panga pass pui turin House kan sawm nghal sengin lo sawm ang. Awle, Pu Speaker ka lawm e. Nia, kan ri tlet tlet dawn emaw kan tia kan ri ta tlut tlut mai a. Chawhma khan awlsam tein kan zo mai tura ka ngaih laiin kan tui lak lo a, a za lai kan dek thin emaw ni a kan kan tui ta riau mai a, a tha a. Kan information atan te pawh house hi kan inzirna thil tam tak a hre lo zawk ten a hria te sawi kan ngaihthlak a, experience ngah zawk te thu kan dawnna te nia a hlawk pawh hlawk em em mai a. Engpawh ni se, kei pawh heta a bil ngawta hi chu hei kan chiang a, hemi a nih avang hian thil thui tak sawi pawh ngai lo va, amar chu thil thenkhat khat tawi te tein e kan thil hriat chian lo awm takin khamia kan rawn sawi a kha han sawi fiahna tawi te te han nei chawk ila. Pakhatnaah chuan kan sawi duh chu a kan tuna kan CM hian CM Finance Minister a nih hmasakin chutiang khatiang chuan a ni a tih han insawisel deuhna te han infakna te pawh a awm a, sawiselna tur pawh kan tam ang a, fakna tur te pawh kan awm ang a, ih thil thenkhat han sawi mai mai ka duh chu khang kan fees bonus te kha kan hre chiang tlang theuh a, a hming kha India sorkar ina an sak pawh ni lo, khatah khan pawisa an dah lo reng reng a, ka sak chawp a nia. Fees bonus min pe rawh u ka zuk tia, eng atangin nge kan pek ang che u an tia an lo ngaihtuah ta. Finance Joint Secretary pakhat a hming chu sawi lo mai la chu phei chuan hetiang awm ngai lo. Ka awm chhung chu i hmu lovang a ti tawp mai a, kan mang ang em em mai a. A tawpah United Nations lamah na tha deuh mai a hmuh a, a kal ta a. A ni lah lawm bawk, keini lah lawm bawk. Tichuan, kha kan fees bonus kha 170 vaibel che 170 kha tih lai chuan a tam a ni vaibel che 170 chu kan dil a. Kan sawikhawmna pawh za kan hmuh chuan kan lawm ngawt ang kan tia dik tak chuan 1998 te sorkar kan an kal tir kha a kan mang ang a ni. Dik takin an ka tawngkam chhe pawh a tam takin an sawi ta a ngawi teu kan head of account kha fees bonus kha a nih loh miau avangin a bawm kan dohna hming chu fees bonus a ni. Min pekna head of account te chu hetah non-lapsable pool of central resources te khang a remchang ang a mi kha kan fees bonus ah 170 kan dil 100 min pek chuan kan lawm khawp ang kan tih kha. Ki za tak chungin tunah khan a rawn sawi kha chiang tain ka hria hei Zoram mipuiin hre tlang theuh ila tha ka ti a. NLCP a hnuai a hmu a ni tih kha a rawn sawi chiang a, a dik ka kha kha. Khatah khan a hmu tlem pawl kan ni a, ka tih laia a tawngkam phei chu ip deuh pui rawn ah hi te em a ni. I lo kal leh hun chuan a ai lian deuh rawn ang che min ti tih te pawh kha kan hria a. Khatah khan a dawng tlem pawl kan ni a, NLCPR atang khan. Fees bonus kha chu a hranpa kha a awm chuang lo va ni. Tih hi chu tuna thusawi atang khan a chiangin ka hria. A awm lo lutuk a ka phuah chawp a ni ka tih kha. A awm lo reng reng a ka phuah chawp a nia, a bawm ka zuk ta a ni. Chutah chuan min lo chhun khah sak a ni. Chuvangin 170 kan dil kan za kan hmuh chuan kan lungpang kan ti a, 83 deuh thaw 82 leh tih kha kan hmu ta a, kan lawm tak tak a. Kha khan kan automobile airlock min nam nun sak a ni kan tia kha a tak takin a dik a ni. Kha a faia kha 180 leh tia kha crore hmu lovila chuan a har ngawt ang. Engpawh se ka lai kha kan sawi fiah mai nia. A dawt leh a phi e Bafakos kha pawh kha ka phuah chawp a nia. Ka zuk sawi a kan hei e mautam kan nei dawn si a, min pui loh chuan a bikin Bafakos ah min pui ro kan tia, enge Bafakos chu an tia. A hming pawh kan sawi kan hrilhfiah chawp. Bamboo Flowering and Famine Combat Scheme kan ti a, chumi bawm chu kan rawn ta a, chuvan min pe reuh kan ti a, a crore tel min pe a. Engpawh ni se khami hmang khan kan mautam kumah khan sorkar hnathawkah pawh cheng singkhat chin hlawh hnuai lam leh a mipuite chu thlaruk chhung buhfai a thlawnin ṭam kumah kan pe thei ta a ni. Kan van nei khawp mai. A chhuan awm lo veng tih pawhin keini chuan kan chhuang khawp, kan lawm khawp mai tih kha kan sawi a. Engpawh se a sawi fiahna lai kha lai te kha kan sawi mai a ni. I helaia kan thil hi a pakhat chauh zuk leh hetia tih chuan A mal khai a tih chuan tupa tih dan maw a sangha leh leh chuan helai kha rim che lai tam e a tiang deuh thawnthu ang deuh kha a nia. Keini pawh a finance minister nih chhungin hei hi harsatna tawk chu pawh awm chu pawh awm a dik a tam lutuk mi pawh an lo ni vek mai. Chuvangin mal leh a han tia a dang a circumstance danga kha ngaihtuah tel loh chuan a mal hi chuan a ni tak maw tih tur hi a awl em em. Tunah pawh Covid Mizorama kan han dona kan han beih chuan an han sawi tak tak chuan hetiang ringawt mai Covid do nana hetia tih sum man dan a dik lo. Hei pawh chu ti leh ta. Chuvangin Health Minister hi bang rawh se, Finance Minister bang rawh se tih thlengin kan au ta a ni. Amaherawh chu India ram in an tihna chuan a ti tha ber in ni, min an ti tlat mai a ni. A ti tha bera pawh kha bang rawh se tih kan au chuan a ti tha lo ber lam chu sawi lo, a lai hawl vel session ah chuan zu kal sin chiar nasa awm ang e aw ka ti a ni. A eng pawh ni se a ti tha berah chuan kan awm tlat si a, a va lawmawm em? Amar chu kha kha a mala thil zuk lak hian a dang nen circumstance lo kal te nena khaikhin a ngai e ka tihna a ni. Hei keini pawh tun sangkhat sanghnih leh 18 kum tawp kha kha chu mahsi hmania kan sorkar hman lo a, a takah chuan sanghnih sawmpakua sorkarna kha kan tan ang vel a ni a. Khami kan lo kal hma khan 13 Finance Commission ah kan Congress unaute pawhin a sorkar nan lak laiin Central atanga tax share kha a tha lova ni pawn hmang ang em em a ni. Amaherawh chu 14 Finance Commission ah Tax share kha tha ta em em mai a, 32% atangin 42% ah a kal ta a, chuvangin 14 Finance Commission hnuaia sorkarna ah kha chuan finance kha a a paradise an nei a ni ringawt mai tih ni chin a tawngkam kan hriat ang khan a dik a ni, an vannei em em a ni. Chuvangin kan Congress unaute hun hnuhnung lampanga kha an sum dinhmun pawh A tha a, tin, an Finance Minister Pu Sawta pawh a fel, mi tha, mi thiam a ni. Kha nen khan a inkawp a, chuvangin a an dinhmun kha tha a lawmawm ka ti kawp mai kha kha. Tichuan, keini kan lo kal a, khatah khan kan vanduaina chu leh eng leh khaw leh a seven pay kha kan han implement tan a, chumi dawtah chuan nichina kan sawi hetah A Finance Commission thar lo kal ho khan kan kum khat share tura kha vaibel chhe 120 chuangin min an paih hniam sak ta a ni. Keini kan nih vang a ni lova. India ram Finance dinhmuna kha a tlak hniam avangin keini pawh Mizoram ang state te reuh te crore khat pawh ui awm karah vaibel chhe 100 chuang min an paih sak kha chuan turu tak a ni. Chuvangin a dil belhna pawh lehkha pawh ka ziak tam, mahse ka la hlawhtling bik lo chulai chuan. Chuta tang chuan kan han tan chho ta a, chuthihna ka lai chuan Covid a lo thleng ta a, A bak chu sawi a ngai lo ve. Chumi a nih avang chuan keini lam pawh ni lovin Central sorkarin e heti a nih chuan keini pawhin kan puihna thin che u kha kan pe thei dawn lo che u, khami zat kha nangni pawhin In tax lak leh in pawisa lak khawm kha ni dangin ang dawn deuh lo. Tunah chuan development pawh kan sawi tak tak thei lo. Khawvel hian dam khaw chhuah kan tum a ni si a. Chuvangin financial ah hetiang hian hma lak tur a ni e. In leiba emaw, in rulhna tur emaw khamia pawh kha kan pawh fan sak ang che u. Keini pawhin kan rawn pek thin a cheu hi kan pe hlei thei dawn si lo che u a, nangni pawhin in la khawm thei dawn si lo va, chuvangin kan inhriat thiam tlan a ngai ta ni e. Hetiang hian in FRBM Act tha pawh hi a rulh hun tur hetiang hian lo pawt sei ula, lo pass ula kan phal sak cheu a, chutiang chuan i kal tlang ang u an ti avangin khawvelin Covid avanga India ramin Mizoramin harsatna na mek loh kan tawh tak avangin hei hi vawiinah hian kan pass ngai ta. a ni a, chu chu Finance Minister fel vang a ni lo va, fel loh vang pawh a ni lo va, a bul berah chuan Covid vang a ni ringawt mai a ni. Chuvangin kan vai e kan tih a ngai ta a, amaherawhchu heti chung hian kan development pawh thei ang ang a kal rengin awm hmuna a hetia ek che thut ringawt lovin Agriculture ah theitawpin hmaisawn ang. Hortia, Vetia, hengah kan ti a, a tlin chin leh a thei ang chin chin chuan kan han kal fat fat a, Central ah khutah project kan theh thla a. Thil pakhat kan sawi leh lawk duh chu mida mi ngaihdan a inang lo thei a, Mizoram ang state te tak te mi mak ta duai khat lek Ti mai la, awmna ang. Hetiangah hi chuan ka ngaihdan chuan a theih hram chuan Chief Minister hi Finance Minister nih ngei a ngai a ni. Chuti lo chuan pawisa hman dan rela neitu chanchanga pa chanchanga ti tak tak tur chuan hriatpui tam thei ang ber hriatpuia relpui State te ah chuan a ngai a ni. A lian ah chuan a tul lo thei, an ti seng lo thei. Amaherawh chu Minister of State Finance a puitu tur te chu a tha em em. A theih hram chuan pa berin chhungkaw sum leh pai chu thu tawp siamin enkawl rawh se. Chhungkhat ang lek kan ni kan te. Chuvangin ka hun laia Pathianin a rem a ti a, ka dam ve tawk tawk chuan Finance hi chu a min puitu tur Minister of State te, Minister te pawh han siam tum te chu awm teh mi vang a awm pawh awm zel ang. Amah erawh chu sum leh pai hi chu pa berin a a rel hi chhungkua hi State te keini angah chuan rel pui a, CM hi Finance Minister Ni tel hram hram hi kei chuan tul ka ti ngawt mai. Chuvangin hei pawh kan ti hram hram a ni. Kan tling lo, kan tling lovin chuti lo chuan Ministry in sum kei pawh keini pawh kan duh, keini pawh kan duh an nep pe tam tia inchuh kha thahnem ngaihna a lo awm vek mai a. Chumia rual taka rel tur chuan Power nei, thu neitupa, hotupa ber a ngai a ni. Chuvangin uluk taka finance rel pui tur chuan a tlin hram chuan theih hram chuan pa ber chan changina rel puia kha a tul a kan hriat vangin an han kal a ni. Tichuan hei tunah te pawh harsana karah Central sorkarin an rawn a thei ang ang chu min rawn pe ve diah diah zel a, an policy a ni tho va, anni pawh harsatna karah theih tawpin development chu i ti hram hram ang an ti avangin hei keini pawh external aided project atang tein kan zuk dil a, tin kan sawi a kha heta kan budget hi chu a chi tur a ni. Central ah vaibel che sang sing te la awm, khu khu an nin lo hi lei leh tin zahmun pawh an nei lo. State leh UT a hman vek tur development pawimawh chu a ni. Chu chuan even heta hi a tam rawn hmang ro, amaherawh chu state matching share in nei ang an ti a, in project kan lo pass ang an ti a, chumi chu India ram development system tur hi a ni hrim hrim. Heta kan neih ringawt mai a kha, kan talent khat nei a kha lehkual lehkual tur a ni lo, tui pun tur a ni. Chuvangin tunah pawh nichina kan han sawi supplementary demand pawh kha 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 pui ber a ni. Supplementary demand ah budget ah heti zat hi kan hmuh turah kan ngai e, heti zat hi kan expenditure turah kan ngai e kan tia house ah kan han pass a ni. Amar chu taka kan han hman chuan thenkhat chu lo ngai lutuk lo, hmun dang atanga pawisa lo hmu. Kha mite hman ai kha hemi ah hmang rawh se tih rorel tur hi State khatah chuan a lo tam em em a, khami rel kualna leh siam felna kha supplementary demand pakhat chu a ni a, a tlangpui thuin chu chu hmun thum athen a hmun khat 30%, 35% a tam ber a, a ni deuh ber. A dang 70% hi chu talin dang Delhi leh Hmun dang atanga project hnuh luh a ni. Chuvangin khami kha hnuk lut lova kan awm a, pass belh tur supplementary demand a kan hnuh luh tam leh kan van nei. Chuti lo chu kan neih sa let kual let kual a, talent khat dawngtu anga heta ti kual ti kual a ni lo. Talent nga dawngtu angin, talent sawm dawngtu angin, talent nga dang talent sawm dang thawh chhuah a ngai a ni. Chu chu supplementary demand a ni lo ber a, 70% chu a ni. Chuvangin supplementary demand a khata pung tur nei hauh lo ila, a funna tawel ngai nen khan a neitupa hnenah thlen leh ila, misual leh zawm thawpa min ti dawn a ni. Chuvangin khatah khan Bawi tha leh rinawm a tih theih nan project tam tak kan budget pass laia awm lo, Vaibel che crore sang tel hnuk lut a kha bawi tha leh rinawm ramin a min tih a nih avangin supplementary demand tur hi kan neih pun tam poh leh kan talent kan ti sang a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Awle. Tunah pawhin EAP a te pawh hi tunah pawh min rawn pek tur an rawn tih chu Urban Transport ah Vaibel chi sangkhat zakua lai, Tourism Department ah Vaibel chi sangkhat lai, Sport and Youth Service ah Vaibel chi sangkhat zahnih 50 heng hi EAP atanga Covid avanga an process muang deuh a, mar chu Principal in kan rawn sanction sak cheu an tia, nichin lawk pawh khan kan airport siam nan khuan Vaibel che 30 ne seat atangin kan rawn pe dawn cheu an tia, chung pawh chu lawmawm kan ti khawp a, kan sawi duah chu Central pawh hian Thei ang tawk hi chuan development hi chu harsatna karah pawh hian an kalpui chang chang a ni e. Tichuan Pu Speaker, he vawiinah hian thil dang sawi tawh lovin he kan Act siam thatna tura kha chu kha kan hmu a, sawi nawn leh pawh ngai tawh lo sela, he House hian nakinah kan financial management te pawh fel tha taka keimahni pawh kan in control zel theih nan kan FRBM Amendment Bill 2020 hi min pass sak turin ka dil e.